BCM Vathuampui Sunday School Hall chu dar tukin dar nga le mini somli vel khan karen so da wangin Kang nga chunga hian ko ran thil poimo sang kha kan da chan chu tun kar liam ta mai khan hemi biakin thar i kan lu lu ta la biakin luya store room a kan thil da poimo tak tak ko ran thil poimo zong kha kan da hria ti chuanin ti sonin a vain a kang ral ringot mai ni so fire department te om si lowa hanin thel ngai na a om lo ni deuh ber mai ko ran na tuipam khol kan nei ve chuna kha a chunga son kan lo da box ya ti hianin engkim mai kan chan ani deuh ber mai ko ran mi pui te min lo tong trai puya min lo hriat pui nan kan ron record ani